Subscriber te in zahawm tawh em a, ka rawn inchhiar lui dawn a, ka aw hi a la phui em em a, tin a la chhang bawk a, min lo hrethiam dawn nia. Ngaithlang aw, ka mittui ti tlatu zu zuar chhungkaw khawngaihthlak kha kum tam fe lo ral ve ta reng mai. Tlangval that veng vawng lai atanga Kohhran leh khawtlanga inhmang UMA leh KTP rum rut mai ka ni a, thlan laih, mithi lumen, khawhar inkal, inkhawm leh Kohhran thil tih hi ka hmaih ngai lo. Chuti chung chuan zirna lamah pawh a ti tha pawl ka ni thei zel tho. Chuvang tak chuan KTP leh UMA-a inhmang ve duh lo te ka vei thin hle a. Kohhran leh khawtlanga inhman tak avanga zirna thlah thlam ho hi ka ngai thei lo hle bawk thin. Chutianga nun hmang chho ta na nana chu nupui fanau kan neih hnu thleng pawhin mite chung en kan ni lo thei lo va, a hminga sawrkar hnathawk nih nen VDP lamah pawh ka thawh hlawk thin khawp mai. Zu zuar kan man te hi warning vawikhat kan pe a, an la tih luih chuan pawisa chawi emaw hlap emaw a ni tawh mai thin a. A vawi thumna chu UMA leh VC te nen sawi ho a, veng chhung atanga hnawh chhuah a ni mai. Sunday tlaiah duty in kan han tei a, zu rui satliah hi chu kan man bik chuang lo. Buaina siam an awm erawh chuan kawnah savawm bawmah kan khung a, darkar li vel kan dah thin. Chutiang chuan khawtlang that nan nasa takin hma kan la ve a, mahse ka lo ngaihtuah ngai miah loh chu mi harsa te tanpui kawngah kan thawh hlawk lo hle tih hi a ni. Ka inhmuh chhuah hnu hian zu zuar leh drugs zuar te vai vai lovin a ti mite hrem tuma veh veh loin an harsatna zawna tanpui tumin ke ka pen ta zawk a ni. Min khawih harhtu chhungkua chu Kan hna thilah training neiin New Delhi-ah thla thum zet ka zu thang a. Chumi hnuah kan thil training a taka hmangtute tlawh kualin state hrang hrangah kar thum zet kan zin kual leh a. Tichuan, Mizoram kan rawn chuang chhuak leh ta a ni. Chutih lai chuan tunlai angin inbiak pawhna a la awlsam lo va. State dang be tur chuan sim card roaming tir a ngai a, bill a hek duh em avangin loh theih loh ah lo chuan chhungte pawh kan be ngai lo. Kan veng ka haw chu an lu lo hai khawp mai a, a chhan pawh kan veng mawng kaw tawpah chuan zu zuar thar an awm a, chu mite chu veng dang atanga rawn pem hlim an ni. A hminga President ka nih angin hma lak dan tur chungchangah min lo ngaichang a, Kan han committee a check ve phawt turin thu kan ti tlu a, enthlatu turte insiamin kan rorel kan ṭin fel ta a ni. Sunday tlai hi zu leh damdawi ti mite hunpui ber a nih angin remchang kan dap a, rinlawk ang ngeiin kan enthlak mek te in lam aṭang chuan tlangval rual khat hi an rawn nui chho ta ham ham mai a. An zinga pakhat kap chu a puar tur bak tih puar belh tu nei tih hriat zet hian a rawn kal kak puar deuh pup pup a. Kan han bia thu kan han zawt a, a kap puar ber kan han dap sak chuan zu fun sei tak pahnih a lo pai pawn bakah an vai chuan zu rim an nam avangin Uaime Hall lamah a thenin an chhohpui a. Mi pathum te chuan zu zawrhna lam chu kan pan thla ta a. Chu in hlui ve tawh tak Miin an luah nge luah loh tih pawh hriat har zet maiah hian hnar tawk ve deuh pahnih hian zun lo in dawn chiah a, an thli tur chiah kan zuk nan chin avangin man kher lovin kan haw tir a, veng dang min ni vangin vawi khat mah kan veng a rawn lang tawh lo turin kan hrilh bawk. Inchhung kan han lut a, kan thu fel a, gas pawn nei lo, thutthleng sei pahnih chhe deuh mai an nei a, pindan bang pawh nei lovin puan an zar tawp mai ni. Inchung te chu fur laiin a far nasang tih hriat reng a, an bang te chu thliin a la daih ang tih hlauhawm khawpin a puar tawh. Mahse, zu zuar ho hi chu en dan chin kan thiam tawh a, veng chhungah in chhe deuh deuh an cheng a, khawi laiah emaw, in hmun emaw, in tha deuh emaw an nei tlangpui. Chuvangin dimdawi an tul em em lo. Zu zawrh hi hlawk tlat, a man tu lam ni lo ta ila ka zuar thut duh mai thei tih ten kan infiam fo thin a, an hlawk a ni. In neitu nu chauh a lo awm a, a zu zawrh avanga man a nih thu leh a zu kawl lai min pe turin kan han hrilh a. Buhfai dahna tel ṭin tui ek tawh tak mai chu zenin fun thum a rawn phawrh a. Hei bak chu ka nei tawh lo tih pahin min rawn pe a. Chu nu chu nute lam deuh, samkir bip bep, dul kiar lam, thawmhnaw hlui tih hriat tak inbel a ni a. A kal zawngin a ke bai tih hriat bawk. Zawhna te kan han zawt a, a pasalin nupui dang a rawn hawn thut avangin loh theih lovin kan vengah an rawn awm a, chhungkhat belh tur pakhat man nei bawk si lo. A fapa piang sual lung tha lo ni bawk si a enkawl avang leh amah chu pawn lama eizawng a chhuak thei zia zang a ni si lova, man huamin a hmelhriatte zu zawrh sak thu sawi a. Heng ho hian insawi khawngaihthlak te chu an graduate na ni ve bawk a, a tirah khawngaih anga lan duh miah loh tur ka ti rilru a, warning kan pek hnuah kan hawsan ta a ni. Zu zuar leh damdawi zuar tam tak kan lo man tawh a, insawi khawngaihthlak an thiam em vangin ka engah teh vak a thawk tawh lo bawk a, ka vei zui run chuang lo. Inrin lawk pawh awm hauh loin zin leh thut ka ngai a, A chhan chu kan pu meeting a zin tur BP sang a neih nasat avangin a zin ngam si lo va, a aiah min tir a ni. November thla tawp lam a ni tawh si a, fate mamawh lam pa rem bawk a tiin ka kal ta a. Ka kal hlan hian kan zu zuar man te kha an lo man nawn leh a, pawisa sawi tur an nei bawk si lo. Engtin nge kan tih dawn an rawn ti a, ni hnih chiah ka cham tawh dawn avangin min lo nghah law lawn lo tum a. Ka haw chu ka thin a rim ul mai. Khawtlang duh loh thil an zuar a, kan khawngaih avangin kan hrethiam a, min zuam zawk fo mai hi chu tiin ka insawh ka insawh mai ni. A tuk zanah chuan kan zu leng leh a, inneitunu chu kan zilh deuh mawlh mawlh a, engtin mah min chhang lova a mittui erawh a far leh zeuh thin. Bang pin nana an hman puan bal tak an zar phen atang chuan tleirawl pakhat hian A nu, ka tui a hal a rawn ti a, a bak engmah a rawn sawi zui chuang lo. Tui in tur a va pe lawk a, a rawn thu leh nghal a. Kan sawi duang te kan sawi zawh hnu chuan kan kal hmain a fapa dam lo chu en ve hrim hrim teh ang tiin pindan chu ka va lut a. Mipa kum 13 bawr vel tur hi a lo muhil a, a ban leh a mal te chu a intiat vek ni mai hian ka hmu. Pawisa sawi tur an nei bawk si lova, Uaime Hall hnuai kan VDP office phiat fai turin kan ti ta ringawt mai kha a nia. Ka khawngaih deuh chuan ka pawisa ah lai sawmnga tlang pahnih chu a fapa kan nan ka pe ta ringawt bawk a, kan hawsan ta a ni. Zun zawrh thawm kan hre zui ta miah lova, Branch Uaime Committee na lamah an dinhmun te sawi sakin tanpui ka rawt a, cheng sangkhat laiin kan tanpui nghe nghe. Kha tih laia cheng sangkhat kha tam tak a la ni. Ka tih tur hlen tha hle a inngaiin rilru pawh a nuam ta deuh. Tuk khat ka office kai tur ka thleng chiah tia kan uaimi hruaitu pakhat hian min rawn call a, mithi kan neih thu min rawn hrilh a, kan mithi pawh kan tanpui tawh hmeithai fapa lungna kha nih thu rawn sawi nghal a, ka rilru khawih khawp mai. Office ka thleng tawh si a, zan lamah lang ve tawh mai ang tiin Nilengin ka buai mawp mawp a, kan mithi chu a nu duh dan angin chawhnu dar khatah a vui nia. Khawhar in zan khatnaah chuan kal kan thlem khawp mai. Milian leh mite kan thliar lo titu Mizote hian kan lo thliar khawp mai tih chiang viau e ka ti rilru neuh neuh a. Kan zu zuar man tawh hmeithai lusun mek chuan ti hian thu rawn sawi a. Vawiina kan chhun tak ka fapa avang hian ka vui lo va, mahse chung lam hian engvangin nge zu zuar tura min siam bik ka ti thin. Motor in min sut avangin ti hian ram tui lei lo chu ka ni ta reng mai a, ka fapa ka kalsan thei lo nen duhthlan tur dang neiin ka inhre lo. Mi khawngaihna zar zo a ei ngawr ngawr nih piah lamah ka fapa damdawi leh ka damdawi man tur a lo ngai leh zel sia. Kei zawng hmeichhe dangin an luah lan pasal then tawh mi ang lo leh natna khirh tak nei fapa ka nei a, ka nun hi chepin a khirh em em a ni. Nun hian ka tan hlutna a nei lova, Pathian hnena ka tawngtaina tam ber chu Lalpa, i hnenah min hruai ve mai rawh tih chauh hi ni thin. Mite thatna ka lawm zo lova, ka mamawh zawng zawng min phuhru turin tuma neiin a tlin si lo. Vawi hnih lai ka intun nunna ka zu zawrh min man sak avangin ka zuar ngam tawh si lo va, mi min tanpui ve na lah kan hmang zo nghal zel si a, kei ang nu chak lo, ram tui lei lo leh nghal, thui kal thei lo, rit la thei bawk si lo tan chuan thawh tur a awm ngang si lo va. Mi khawngaih thil pek kan dawn lah, kan mamawh leina a daih zo lo lek lek thin bawk si. Ka fapa hi a damdawi leina man tur nei lovin ka chan ta a nih hi. Dam thain hna thawk thei ni ila, ka fapa hi la dam tur a ti a, lawmthu te pawh sawi tawh awm e. Thil dang chu ka bengah lut thei hlawl lo. Khawtlangin kha tleirawl pakhat lek kha chu kan enkawl hneh dawn tehlul nen. Thla khatah cheng 20 diat diat pawh thaw ila, a nu zu zawrh ngai miah loin kan enkawl thei tur hi a nia. Thla tin kohhran ip leh ip hrang hrangah cheng engemaw zat kan thawh laiin mi retheite tanpuina tur kan theh chhuah tlem zia ka ngaihtuah. Lal Isua'n heng mite ber tia sawi kha kohhran ni lovin mi rethei tanpui ngaite an ni tih hre reng mai la, lanmawi ka tum luat a. Mi retheite harsatna tawh zu hmuh fih ai, kohhrana lansarh nan thil pek ka pe a ni tih ka inhmu chhuak chiang kher mai. Tin, khawtlang siam thatna rilru aiin miin fel leh ti tha min ti se tihna rilru nen khawtlang tan rawng ka bawl zawk tih pawh ka inhre ru reng. Khawtlang hi fel fai se, thianghlim tak tak se pawh ka ti lo. Misual an awm loh chuan ka langsar thei dawn si lo a, misual man tur zawn ka phur hle tih thlengin ka inngaihtuah a. Zu zuar te hian zawrh chhan an nei a, an dinhmun dik tak zir chianpuia tanpui leh chhawmdawl aiin kan hming that nan hnawh chhuah mai kan duh zawk tih pawh ka hmaah darthlalang ang maia chiangin a rawn lang uaih uaih mai a ni. Kha hmeithai rethei tak mai khan min khawih harh chian em avangin VDP a ka nihna dahin rawngbawlna dik tak hmangaihna nena intuamhlawmna ka buaipui ta zawk a ni. Tun hma ai mahin ka nun a hlim zawk. Mi kan va man a, kan vuak aiin an ina len chilh a, an harsatna sawipui a, an thil sual tih an sim theih nana tanpui hi a lo hlu hle mai tih ka hmu chhuak ta thuai reng a ni. He thu vang hian zu zuar tan tur, khawngaih vek tur ka tihna a ni lova, Hausa tak chunga zu zuar, damdawi zuar an tam ang. Chung ho chu ka sawi lova, an rethei vanga loh theih lohna zuar ve tawk tawk te zawk hi a ni ka sawi ni. Awle, aw chhang chung chungin ka rawn chhiar a, ngaihthlak danin lo thiam mai dawn nia. Tun atan chuan khati zawng kha a lo ni leh ta a, inzavaiin hun hman nuam vek u le.